nin hlei lo ula o thuin oi chuan lo manin dongang a beng cheng cheng chu kan shem thung don ani tu chua mam chi chi tu chu ro ule kan lo me enge kan tiang lamila a lamoin du a ke ma hi ka ron lamang o lamila helama hian ron hoi ula o kan en tir photang cheu khat ni thum ichian ni kadu chian ni kadu a ichian ni kadu ichian ni kadu a hatiang han kan ti don nia o kan vai no kan vai ding ang ule kan vai kan ti hawang o khat ni thum ichian ni kadu ichian ni kadu thiếu tăng cái tỷ bùi lệ đó này khát ni thum ti chaliang u ole a cha lon ot vak ru a in le chawelo tu na chuan Tom and Jerry kan khel don ani nang Jerry o chuan nang to mai niang to ma chuan Jerry chu ko ti na ko nga chuan Jerry chu khoi fui tum don nia kan tha thiam tro tha thiam lo kan o mem tu na chuan miss nen hian kan khel ve to thungang le Jerry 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 hello karon call chi hian ila theng ai lo engei ti china omin hei hello en lok te a tunge ilo bia ka phone kha chu da lok mai te hello da lok mai te ole tunge me che lo tong kha ke boy em ai nakina kanim bele mai don ya aish cái battery la po chu in rian na lamte a se om vialo mo mangcha min ngai to su nuam kan tiri tuk amun hin nuam shim boka kan soi selem le ani tak chu alo mo me khoi mun mai po hian nom na lai hi nei ve zel ani
iwa him lo mel vea ka chalom ka phone battery niam dewa naktuk lama charge dan turte om thai mai ang chumo ole dos bel nui nem ngati te thut nge ngati MIZO min be mi tum deu ni mo ve che ka she cha ka ni mai lom kano pan lai pa khan kala nei le lo kalawa nga ti ngei hlawa no pang mai kha kala nia ka thian pa pakhat khana nei ya anin mangai me ro pui box ya ka thian pa chona bial nu chu du lu tuka chote ei theilowa amu theilo boka abial nu limna tur chaw ngai tu ni deu ber mai ma se van du thak takin abial nu chona lo bum hlau mai ya ka thian paril runa chuan anu le pa te kal sanin hundanga kalbo ta da ya tun thleng hian omna kan na hrele lo ne chu ta tang chuan mangai na khura tluk lui ka hlau ta thlata ne apoi hle mai mangai na hin fiam na mai ni lovin mi nun ti che thei ko pathil ti thei ne asatia lo khop mai an van duai vek kherla wasin dos van duai an om lain in mangai dik tak te in tong anum ve thawasin mangai dik tak aton hun tur chu ka ngak mai ang ka mangai dik tak tur chu tu tak ni mo khoya chon omang mo lungai su pathian in lo veng hi mang dos mi fel takinia mi fel tak to ni phu klome eng thil nge ti nuami ti ka nga mai ma se zai nuam ka ti ber vain thakila mundanga ka hruai leng che ole chi bai ka pu Chị bay ka uống thian nu pui pui ni hi anh đi cho mũi nồm lấy mày azai sak deu hleka lâu thu là láng nghe sakin đủ đeo à mizo hla tuile mai kha căn láng ô